Mary Joseph chu lal Louis somle palina fanu ania Marcela lin fanu anei ti chu thupangai tlat mai chu wang chuan midang tlo po lo turin sa khorong bol tu mai cheom khom na in convent ta piang in nan hovin an enkol seilian ani ni Marcela Mary chuan khuak kirna noya omreng chu aninga chuak rudeu rengin tuipuya acheng thin ani a hrem nan tin an ho tunu abis chuan ain om tlai ve na shelo chu a hal chiat saka chu mai baka sakor khal arem ti to lo bok chu ti chungpo chuan tuipui kama kala tui chen chu asim thei chuang lovani heti lai hian varsel sa lal Louis chu lal ina indona hau tak zeta ne na changin alo let ve chia ne na an chan lom na muna athu soilai chuan misualin aron kap let top mai van nei thak takin a hliam chu analo hlawa asakor chunga chuangin athu soi achun zom le thei hialani thil thleng chuan a hoi sen zialan tirma se mishing ve tho ani wangin lal thi thut thei ani ti angai to tira Dr. Labarton a hliam te chu lo enkol pa in kum khwa a idam reng thei dan tur kong a om mai thei ani tin a lo shila thi thei lova siam tu tur chu tuipuya cheng ram sadang lam tak mermaid tak sapeng pakhata a om thu a soi bok lal aron dam that le nu chuan sangaman tu tam tak te chu mermaid man turin Atlantis khopui bo om nalama atir chuaka hun rei tak an zon nu chuan long captain Eve Delacroix te hovin tui noi nula mermaid omna chu an zong muta chu ve le captain thu sayanga ti in len lian tak tuya anzar phara tui al thei omna barrel te chu ti pok mai thei turin anin ring ngal bok har sataka an bei fe nu chuan sanghaman tu ten an len te chu longa an han nuk luta mermaid pahni chu an man thei ta Eve chuan a en chian nu in pakhat jok chu apa ani ti a hre theia mermaid nu an du deuh kher awangin apa jok chu a chhuah tir le ani chumi nu chuan long captain Ifan thukeng tu parva Versailles lama tirin hlotling taka mermaid an man thu chu a hriat tira chu thu an hriat nu chuan Labarton lalnena nioklem om le masak mera mermaid chu in thoina na hlan turani alo tia ti chuan lalin chatuana nunna le thi theilo na chu anei to don ani lal khon bol upamin Father Pierre chuan Labarta thu soite chu a oi chia lova Marcelal ber chuan athil soile rindan te hi hrechiang lo ni se chu a ming thatna ti cheturin engma soilawang alo ti ve thung Father Pierre chuan conventa thu athona lalfanu Mary chu nioklem lo thleng tur lomna hun nei tur le lalina kalve turin a hriat tirani chumi nu chuan Father Pierre chu conventa lalfanu hruai tur chuan akala an ho tunu abes chuan lalfanu chu ati mo in mani thudu tak ani ti alo shila Pierre chuan rimoi athiamna telan tirin lalina atum theidon chuan a that tok thu a hril hemi nu hian Mary chuan convent chu chhuasanin Father Pierre rualin Versailles lam chu apanta lalin an thleng chia tin a chia hlo tur Magali an hmel hriat tir ngala lal chu rimoi tumtu te thil play ria lo harin an tum thiam lo atingang mai Father Pierre bula rimoi tum thiam dang zong turin atingal heti lai hian Magali chuan lalfanu chu aruma hruai pain mi poimo tak ininge yang iron thleng chia nangma room tur ashanin inei ngal theya alo tia aom na tur room chu changkang le nuam tak ni lo ma se pon lama mun moi tak tak thlir theina ani wangin lalfanu chu alom zok ani chuti lai chuan Father Peran lalnena afanu Marin convent achwa san nu a hlathu azia nun ber chu alo mu tir me ka uluk taka an en nu chuan afanu chuan training mumal nei lo chung point talent thatak anei ti asoi chuak
naktu ka Mary chu ka muang ma se tuman ka fanu ani ti hi an hretur ani lo ati bok atu ka John Michel an lalram te naw baron an ti te zinga mi fa pa chuan lal Louis chu lal ina aron tloa apian cham lo thleng mai turatan thilpek aron ken bok lal chuan apa chanchin te alo zota a that vak lo thu le kalmai theidin huna adin thu alo shil John kalnu chuan father peran lal hna John chu mangtangkai turati in thu arona a chan chu rosum tam tak nei apa ro lo tur ani wangani chumini chuan Mary chu lal chen na lampanin alo kala lal in tuala omte chuan an en du hle magali in lalin a mu du wanga mi ten ngai ven an ni ti alo shil ve bok lal lui nga ka anom lai chuan Mary mi chu fautaina milim moi tak om chuan ala hle a lal chu ron thlengin fautaina tanga tuilo chik chuak chuan ati buaya tuya Mary chu atlalut tabor mai John le magoli te chuan rang takin tuya tang chuan an lo kai chuaka Louis chuan akor chunga lo tuam vat pa in midang po milim an en laya an luk fo thu alo shil akal ma in father per nena Mary chu lalina arum tur bot sei turin acha bok chumi nu chuan Mary le magoli te chu an pindan thara anin sol luta pindana chuan rimoi tumchi chi sang le thom hnuman to tam takalo om magoli chuan heng zong zong zinga hian thil pakhat chia thlang theita la enge I thanang tina zota Mary chuan shelo hi ka thlangang a chan chu zalenna a entir wangani tina lo chang chumini vek chuan tuinhoi nula mermaid an man kha pu kan siam chop lalin dana tura a siam tira chuan an lo son me ka Captain Eve chuan sangaman tu te ho hna chulai mun chu hril fe in leihnoya lui pakhat tuipuya tanga tuilo luang nen an omna chu a in zom thu alo soi chuti lai chuan lalina Louis chuan le khabu pakhat alo chiar me ka chuta chuan mermaid nu chu an kopui mermaid pa nen lak ran an ni chuan chawle zoi taka omin an che hlei theilo thin ti alo in ziak ani ma se labart ero chuan thu por poleng zurui tuipuya chetla thin te soi mai ani chu alo tia lal chu mermaid muturin anda na pu ka chuan avakala ifan mermaid chu thui tak tuipuya an phura wangin a chawa tuinoi thuk zo ka aom thu alo shil lal chuan ni ok lem ma in mermaid chu a that chua le ngei theinan in lo en koldon nia adam that man chuan loman thatak pek in nianga ani lo chuan shremna in pumpel hau lawang tia soin a chua san Mary chuan shelo chu alo tum me ka chuti lai chuan rimoi makdang lam tak pon lama tanga ron ri chu a hre theiani rang takin lal in chu a chua sana rimoi tak a hriat na lam chu a pan ngal atopa chuan mermaid andana pu kha awa thleng hlola tuinoi nula an khoi chu awa hmuni mermaid chuan soidu nei ni om tak hian alo en renga chuta Eve ron lang thutin nunglama tangin Mary chu aron mana helai muna hian enge iron ti tia azo chuan mermaid in rimoi manga aron ko thu asoi chubaka mermaid zai rimoi chu lalle khovel mi zong zong te hriat tura ngai thlak tir adu thu asoi telbok Mary in shelo chu atum le a mermaid chuan zain alo chhon ve ngal atuka chuan Mary le rimoi tum thiam ten zan masa a mermaid thlasak chu lal kai thonan an tum tlanga lal chu arishiat chuan a hne ngang mai chu tiang reng renga rimoi chu ala hriat ngai lo thu a soi chuak hialani lal chuan father per hna Mary chu zana anin ti hlimna hmuna rimoi tum tura adu thu a shil bok zan alo nia anin ti hlimna hmuna Mary aron thleng chia tin alan dan danglam bik taka wang chuan thik ti hriat takin meichhe dang chuan an lo ena
lal chuan Mary bula John chu lampui turin atia alam thiam lo thu alo hril lal chuan lam dan zirtir pa in Mary chu alampuya hlim le nuam ti taka an lam dun lai chuan Mary avon na thla thuta Mary nu nen an lam dun lai a hriat chhuwa wangani chumi zan vek chuan Marin mermaid bula an hlim zan chanchin te chu a hril ve a chuta Eve ron lang le in mermaid chu tui hnoi lama a bibo le ngal Mary chuan a hlau che ni kha a chan chu ai turin sanga thi te in pek thin wangani atia a chanchin soi chun zomin pu ka om hi nuam ka ti chan chu tui om na mun hi ka ngai na a koven ta ka om lai po khan ka hun tam jok chu tui pui kama ka mang thin zalen taka nun ka man ve theina mun ani wangani alo ti le a Dr. Labartan lal lui nena mermaid lunga chuan lunna pek chua theina a om nge ani ti alo hrila ti chuan mermaid anda na pu ka tui om te pai chua mermaid ti hlum dan le atak sapeng an lak dan tur te chu uluk takin alo hril fia bok atuka Mary chuan huana lalin mei chelem nal tak azia lai chu a hua Louis chuan fountaina milim le mei chelem te chu mei chepakhat alem azia sak thin ani thu le Mary chu a hriat chua tir thu alo hril hemi hnu hian John apa chu alo borala lal chuan ni ok lem an lom huna ama chu khonbol upa a nem nge ani tur thu alo hrilani chumi zan chuan sangaman tu ten lal le a khwal tha te hne na tuipuya cheng thin ram samak tak tak an ma chon dan te chu an lo hrila captain Ifan an tlan chia san thei sham ani ti a soilai chuan a thu soi chu John an lo pot chatin midoi zep le lak lak lo in ni chu in thil ma chon po in that ngam lova ti in anin chang por mana anin hnial thui zel ma in lalin alo thel dai thei sham ani atuk zinga chuan Mary le Eve te chu lal in bula sakor chunga chuangin an lo leng dun vela an pia loka John le achian ten varak an kablai an mu chuan Mary Eve nena engwangin nge John hi I huat tina zota Ifan mandeu khan an thil tur ka deliver sak trumin ruk ruwa min puwa min man tir hialani tina lo chang Ifan awum bai sein chak takin ram doi lampanin Mary chu atlan thuta atlan thui man lo silai puak ria wangin thingzara ain tawa sakora tangin atla zui ngal Dr. Labartan aban an en fiavel chuan atliak ani ti asia a tan mai angai thua hril chu adam theidan om chunani ti in ma se Marin aban tan chu alo du lo na samai chumi zan chuan mermaid tin Mary chanchin a hriat vele Eve nena apui thei thu alo hrila captain Eve chu Mary ruma lut ru in puka chuan aron hruai Mary chu mermaid omna tuya ada luta mermaid chuan Mary chu chak takin alo hleu huala ama atanga nunna petu athil ti theina eng chu ati chhuakani atuka Mary ban chu lodam to in rimoi alo tumle thei to a Labartan a en dik vel lai chuan lal hna mermaid in ati dam thu le tui chunga po hun rei lo te chung thok theina pe ti a hril Labartan mermaid tin thil ti theina nei nge ani ti achiang to e alo ti ve bok Mary chuan lalin dam lo na nei awangin mermaid chu varsel sa oma angaya ma se Louis chuan a hrisel na that thu soin mermaid chu friends ram mi puite tan kol ani thu alo hril Mary chuan lal chu faka chibai bukin vantlang mi puinat na nei tan po andam na turin mermaid chu a man nge a bei sei mi puidam lo ati dam hnuwa mermaid chu a chhuwa zalen don nge don lo ti azot le a chana mu mal pelovin khwanun atana munaruat nge ya a omang alo ti ne chumini vek chuan Ifan Mary nena mermaid chu friends mi puite tan ni lovin laltan liaw liaw an man sak thu alo shila
ma se Mary chuan lal chu ring hlel du lovin chan thatak wanga man ani ala ring fanani chumi nu chuan ifan Mary chu Versailles chevela amang boka sangaman thin ho omna a hruaya lighthouse a chuan ifan adu thu sam chu Versailles atanga zin chua ani thu ashil enge idu thu sam ve tia anzo chuan Marine mermaid kha chua zelena abula kalve adu thu soi hemi nu hian ifan Mary chu mangai na temple anti mai mun nuam le moi taka chuan a hruai le a anom na temple chanchin vel a soilai chuan Marine alo fop thuta if hi alo ngai na man hle tinani heti lai hian lalina Louis chuan John bula Mary chu afanu ani thu le nupuyatan nei se ati thu alo shilve me ka lal thu soi chu John apom zong takalo ni dalfanu nupuya nei chu adu thu samani thu ashil atuka Louis chuan Mary chu thiloket om anu thalak chuan na chu ape a inu nen khan lim takin kan om duna ma se lal nun dan chu ningin lal in achwa sana min kal sanani ti chuan convent ta kalin anei chea rai chein athita ni tin afanu ani ti ashila Marine lal chu apa ani ti ashia chuan engwanga min enkol lo nge ini ti na zota Louis chu in puangin paswal le manisial takkania achan chu kanram le nam hi nang aya kangai poimo wang ani alo tilea Mary po friends ram mason nan mi hausa le thil ti thai John chu pasala nei turin ati ngal bok Mary chuan John chu anei du lo thu alo shila nima sela Louis chuan thupe kani chu izom nge anga yang alati zui zan khachu father parent mermaid omna mun kha atloa mermaid amu chian nu chuan mishing ang thawa rilru le tharau nei vea angai labar tabula kalin he mermaid thi laldam reng beiseya anti hlumani chuan lal chunga thil thalo le hlawom tak a thlenarin thu ashil chumi zan chuan Mary chu chua ruk atuma arum kong kharbul loka veng tu an lo om rengani chuta tuk vera tanga chuakin mermaid omna lam chu apan ngala puk chu wathlengin mermaid chuan ahun kal to te alo mutira anman dan zong te chu a sheveta mermaid chuan nau te nein anman ma lok khan mermaid dang enkol turin alo nut chiani meeting an nei na father pair chuan mermaid hi iti hlumani chuan sualian tak I khoidon ti nani tina lo soya lal chuan khwanun mermaid kaman hi arem ti ani ti kasia kanram ro pui tak hi ka hruaina hnuaya aom zel theinan alo ti ve thung chumi zan chuan if le athian pakhat chu labarta ruma an lut ruwa lekha a mermaid tha atum ngai ani tin ziana chu an mu chuak chumi nu chuan Mary room kongkhar hnuaya labarta room atanga aruk chua lekha chu arol luta ma se labartan if chu lo manin tan ina akhung ngal Mary mu tura lekha adalu chu alo shelo lavani Mary aruma aron let le nu chuan lekha chu ahmuwa labartan mermaid tha tum ti le ati hlum tum dan zong chu alo hre theita ni oklem hun chu lo thlengin Mary chuan lalbula mermaid an khoi kha achwa zalen chuan John chu pasala anei tur thu ashila ma se Louis chuan lo pom sak lovin veng tu te bula aruma hroi kir tur le pasal nei tura lo bot sei turin atiani chumi nu chuan labartan if nena mermaid omna puka tuite chu luan chhuatir turin atia mermaid chu in thoina na hlan ahun to ni heti lai hian Marine father pair chu arum atanga achua theinan apuina alo nge na mermaid kha chan chuadu father chuan chua pain mo thuam in bel turin alo tia
aveng tu bula Mary chu sual pon na nei tura a hruai chhuah lok tur thu a hril ngal Mary puk ava thlen chuan Eve le a hoten mermaid omna tui chu pai chhuah an lo tum me ka adu wanga ti ani lo thu le a hnial chuan a thian te nen ti hlum an ni tur thu a lo hril ma se Marin lal thu po poisalawa John anei du lo ti a hriat nu chuan mermaid chhuah zalen turin pui atum ta zoka a thian te chu lafra lama kal tur le an tlan chhuahna tur lo buat sei turin a cha Mary le Eve te chuan tui ti chhuahna khol chu an hera ti chuan tui chu an pai chhuakanga mermaid tin bang chu zuan kanin a hnuai lama luya chuan akal thei don ani chumi hnu chuan Labart le a hote puka an lo thlenga Mary le Eve an mu rualin man an tum Eve chu tui her chuana alon lain gar pakhatin alo kapa Shuya wai phain gar chu atlo let topa asilai alak sakal gar pakhat jok chu akap hlum thei sham chuta Labart chu bor thluin anin suala anin bo boilai chuan Labartan asilai kenin Eve chu lo kapin tuya an tlalu dun ta Labart chu tuya tangin aron chuaka Mary ron khoi atum vele Marin a thei to pin alo beilet ve bok Marin mermaid ne na Eve chu hruaya tlan chuak turin atia chuti lai chuan Labart ron tho chuakin ake chu hruya alo tang hlau rang takin Marin hrui chu la in kholvira chuan abat tanga Labart chu tuya a hnuk lut ta ni mermaid chuan Eve chu pombetin bang chu a zuan khum puya Mary po man mo taka puk chua sanin sakorin lafra lampanin atlan chuak ngal an chanchin lalin alo hriat chuan rang takin a sipai te nen an chuaka along sipai te chu sangaman tu ho dang turin a hriat tir bok Mary chu tuipui bula tlang chungzol alo thleng to a lalong sipai ten sangaman tu te an lo chang vek to ti azuk mu thei ani lui le a hote an ron thlen hnu chuan Marin min hruai lui in tumani chuan khama hian ka zuang thlang alo tia apa hnena karil ru tina in min timang ang hle mai mani fanu ngei po mangai lo ini hi tin alo an khum bora ma se lui chuan ithu soite adik lo ani ti chian nan hun min pele sham ro alo ti ve bok heti lai hian Eve le mermaid te chu tuilon chuana ko atangin an ron chuak dun lola Eve po a hliam te kha alo dam vek to ni thla chuan ni chu alo hlia me ka lui chuan asipai te hna mermaid chu ka in ring reng turin thu a pengal chuti lai chuan mermaid chu thatin thi theilo na chu i nei theya ma se i that lo ani chuan khama ka zuan thla khuna min ti dam thei tu i zua don ti na ni dui thlang theyang ati zo chuan anu thi apek chu apaya khama chuan azong thlave ngal lui chuan mermaid chu thatlovin afanu chu tidam turin atia Mary ati dam hnuin tuipui thuk lama atlan chezui ngalani Father pair chuan lui bula lalro pui takini hi voinia ithil ti hian mithra le fel takini ti alantir bokani alotia lalin afanu Mary le Eve te long lampana an hleu a hmu chuan along sipai te chu tolkir turin thu alo pea Eve le Mary te chu Atlantis khopui bo zonga mermaid tenen in mule turin long chuan an chuak ve ta ni
tuifin riat chung thuk taka khopui pil to omna zon an thlen nu chuan Mary chu tuipuya chuan a zawng luta Mermaid le afa te chu hmuin Mermaid chuan Mary chu a hnunga alo phura tuipui hnuaia khopui mawi le ropui tak chu a fan kual pui ani